tangwal pakhat photographer chuan nula pakhat thla chu a single lens reflex camera chuan la kalo tum meka camera chuan chu nu chu ati hlum don emo te mai tur hian a oma amai ro chu meichia chuan camera chu metwat turin alo tivin tur mai ti chuan engtia chu tiang thil chu thleng nge ani ti chu atira tangin kan hmu thuaya atira tlangwal kan hmu kha ming chu ten ni in photography student ania an professor chu athalak then khatte chu alo entir mek ma se an professor lung chu alo dum san lo den chu exam atan a aya thasok ron tho chhuwa pui turati in sunday ya a in lama local turin atingal bok chutia professor a hmu zo nuwa den chuan a thian nu nam chu a hmu le a den chuan nam chu alo star ru thei hle amai ro chu date puya som tur chuan huai sen na anei tlat lo ani hemini hi den a birthday ani nge a zan lama nam le mi padang pakhat grade te chuan den churon hmuin grade chuan thilpe katan projector te takte hi a peya ta chuan ama grade le nam an graduate lai thalak te chu alo om tel bok an thian pa grade le nam te chuan an graduate nuin New York lama zir chun chom an lo tuma ma se den ero ala graduate velo awangin alo kalve theilova chu chuna tilungai hle anem nan a thian te chuan exam nu nung bera a pass ani chuan New York a zir zom nan scholarship adon tur thu te chu an lo shil chumi san vek chuan den chu anu in aron kola anu chuan apate birthday lom na a local ve turin aron sombok ani Sunday alo thlen chuan den chuan an project chungchang soidun turin an professor chu apan ta chuan den chuan project atan chuan anu in a pek camera chu mana du thu aron soi ama ero chu an professor chuan a graduation project atan chuan camera shan single lens reflex camera ang chi chu aron pethung chu camera apek pa chuan ni som palit chunga mi pasari taltha alak sak angai thu a shil tel bok chu baka chu project itihlo tlingani chuan New Year ka zirzom theinan scholarship idong theyang te in an professor chuan a shil tel bok ani chuti an professor a mu zo nuwa den chuan stadium lam hi apan fata chuta in fiam mi te thla chu lak sak atum ngal ma se mi pakhat thla lak tuma atin wang lai chuan chu pa mel khu tlat tu thlawar vek hi omang tlatin a hria ma se amit vai mai maya ngain avakal naya chu pa thla chu valak don le atum ta sak chuti atin lai chuan nung lam mi pui thut na a chuan meiche pakhat lo lang ve ringot hi mu in camera alak thak chuan chu meichia chu alo om le to lo chumini vek chuan chu pa chu locker room lama alo oma chuti lai chuan den chuan thla alak chu alo boi pui ve mop bok locker room lama in fiam mi kha om dan chu aron nuam lo chana dar thelanga athla chuan aron nui khum ta vur mai le lama den po chuan thlaka chuan engemaw thil fel lo tak om ti chu alo muthiam ve ta chia chumin nu rei lo te a chu in fiam mi alo lan le chuan ceiling fena alo in khai ta wa mai ani atuk lama chuan den chuan thla chu ala ta zela homeless pakhat thla chu alo lak sak le mek chumin nuwa an professor chu va mu in fiam mi pakhat thla alak sak chu ava mu tir le an professor chuan den chu thok tha lo ti hle chu a che thatna chu chunjom sel turin alo fui bok nakina chuan den chuan an khu a restaurant lar ve tak pakhat hi ava pan le a chutlai restaurant nei tu te chu an thla avalak sak le chutia thla alak lai chuan camera ma a tak mei che thla bok kha alo in lar le thut second railo te chungin a bole ngala den ero chuan a thil mu chu a soi chuak zui ta lem lo chuti mek line a thian nu nam chuan denina a camera man lai chu mei che pakhat thi to ta alo ni thin ti chu alo mu chuak ve ta hlol mai nam chuan professor kuta aron thlen thei dan chu a hre thiam lo hle chuti ril ruboi taka an om lai chuan nam chuan phone call hi adong tatlat an thian pa grade khalo ni in a ma denin thla alak sak in fiam mi kha athi thu aron shil ani chumi san po chu alowin her chuak thuaya
den fakal na restaurant nei tu nu chu zon lama po na alo thok na sa hle chutia na a tho lai chuan thok le khata chu nu chu vur ang mai hian aron khong ta vek maya bual a ta om ngalin in chung lampan na step chu a so chho ngal chuti lai chuan le lama nam chuan internet lama chuan a ma camera lo nei tu mei chia chu alo zir chiang ve a mu chu tak chu nu chuan depression lo nei na sa thei hle a chanchin dang hriat zoi vak tur a om mai lo awang chuan a chanchin hriat bel turin a thian pakhat nena in mu chu anin tiam ta ani atu kaloin her chuale chuan dena pate birthday po chu alo thleng thuaya den po chu anu somang chuan a tel ve nge birthday pol thlak nei an han rot chuan den chuan a camera bok chu a han phor le a batona met man trep te in den chu a chol det thlak na a anu a om lo thu soin zong tur chuan a kal ngala denin a han zon deuh hnu chuan quarter lama hian ava hmuwa meiche pakhatin piano a play lai chu hmu nom ti takin a lo clear chuta den chuan chu nu chu ava pan hnaya a thlak sakte chu a han tum a camera manga atin wang lai chuan camera frame a chuan restaurant nei tu te thla chu an lo tel ve tut mai ban pharin an ron pan ngala screen chu ron thim ngal mup main aron lan le chuan den chu aruma hian aron har chuak lol maya a han hoi kwal chuan thil khudum lo thok chuak chia chu a mungal bok chumi san chuan den chuan mang chia lo nei na samain amang lama chuan restaurant nei tu te kha chem hian an lo in sat sia maya thilmak pui a mu tak fo wang chuan den chuan an professor chu avapan le ta chot camera a hian engemaw thurukin phumru a omem ni ti in a zot ta hmia mai den chuan a hma in fiam mi a thi chungchang te chu a soi boka an professor chuan ngai samset hian kan la thivek dona lom kanaw ti in a lo hril a hna chu la chunzom zel turin a lo ti ani atuk lama chuan nam chuan na thian pakhat rin chu a lo hmu ve a an lo tum lo ka ngei chuan camera lo nei hmasatu meiche chungchang chu soidun an tum ani chuta rin chuan meiche chungchang chu aron soita chu meichia chu a graduation project chuan aril ru lo lu hne hle in a lo chok buai vek to maya alan dan te thleng chuan lo ngong vek to in a mel chu arap om hle chutiang ani awang chuan mi te chuan doctor pan turin an ti thin ama ero chu a lo du ngai lo thung san khat ina om lai chuan thil khudum mak tak khan a lo ti buai ve a chu thla chuan chu nu chu labo dai main ala bang zong chu a camera chau chu ani sim dot le chuan den chuan a thian pa grade chu thlak dan te chu a lo zir tir ve mela chutia anin shilpa chuan grade chuan an tlain ho sak zia te chu aron soina sa hle ma se den chuan a lo ngai ho hle an ho sak wangin engkim ti thei tura anin ngaya engma ani bik leinem ti in aron soi zui hlak nakin dawa chuan grade chu nam hian aron kola denin vo in lama photo session atana a camera man tur chungchang chu aron soi puivat grade chuan a camera ai company in an pek camera chu a man tur thu alo shil fata chumi hnuwa an pahni chuan anin muthuai a ma camera lo nei masatu journal te chu an han en dun le ta chuan chu nu chuan setana bible alo chiar thin ti chu an mu chuak tatlat chumi hnuwa rang takin grade chuan den chu thlak lo en fi avat tura phone manga a hril chuan den chuan ma alak mek thu alo hril ve bok den po chuan a hna chu lo la chunjom ve melin aram huai camera mangei chuan chung mi pathum te thla chu alo lak sak ve chia an hna an so hnuwa break te chu an han nei le phot chung an thla lak tir tu te singa meiche pakhat chu bathroom lama avakala bathroom a thla lo langa chuan thil rap om tak hi a hmutatlat chumi hnuwa kongkhar chu ama hian a ronin hong ta hlol midang pahnih te po chu an lo buai ve boka an pathum chuan in chung lama chhoin meichia khan social media lama broadcast chuan a pe chuaka an vai chuan in chung sang atang an chuang thlata vek mai atuk lama chuan nam le grade chuan den chu in biak na nei puin a camera man lai chuan an chi apai thu an hril ngal mol nam chuan camera chu la in
professor ne na chuan camera chung chang chu azot chiang ngal boka nam chuan professor churing lelin denin mi paruk thla ala towa an vain an la thivek zui ti in professor chu thu chiang han zot professor po chu alo duai bik lo hle chutia irin hlel chuan ka thla hi lala kan fin fi ang chu alo ti ve mak ti chuan nam chuan professor chu camera chuan han tin wanga ma se anunga artwork chu lo vir ngoi anga amule ta ka wang chuan hlau ta hle nam chu tol hnung dorin camera chu an pai bo watangai thu aron soi ngal ma se den chuan camera chu aron chu wat rang takin atlan chuak ngala chutia atlan chuak nu deuh lek chuan den chuan apateya damdoi ina chu awatlowa apateya chu koma hian alo ani chuti lai chuan den chuan na chin felnan ninga chau anei to ti chu a hrengal boka thilti dan tur a hriat to lo ema wang chuan a camera chu han phora apateya thla chu ala tamia mai sin dot le chuan den chu apartment lama alo oma thomak tak tak te chu alo hretran den chuan hlau hle a thla lo lak te chu ti chemia mi in a camera chu dar thalang vom ke na na mang du tok mai lovin a camera chu a khong ta chora ati chedar ta vek rel rubuai tak chung chuan ni ko shelovin at lungala aron harle chuan makati hle camera chu himpial hian do kana alawin hung le va to mai ani anin to emawang chuan in chunga tanga vom thlata vol maya nakina chuan mei che pakhat chelo set mai hi a apartment na aron lut lol den chu aron chai vel zia chu ta le chu nu chuan camera box chu aron kengle ta lol mai chumi rual chuan mel rap taka chuan aron chang chu vele den chu ron har zokin engkim chu amumang mai ani ti a hriat rual chuan a tho huai thei camera chu angai te bokin dokana bok alo le boka a dan le nun dan a hne to emawang chuan den chuan ama nun na lak chu atum tarup mai ma se chu ti ati ma in message hi adonga ta chuan atuk lama modelin a thlona thla ka du thu hi an ron shil ani atuka chuan den chu photoshoot nei tur chuan aloin pu chamup mopa an chan don ta mo tia nam chu aron lut lol model chu chuak ngal turate in aya chuan ama thla chu la turin den chu ati ngal bok den po chu ti a thian nu ram huai camera manga a thla ala ka ngai ta ka wang chuan a thlan film te chu a far zoi professor ve thung chu studio lama alo oma ron hoi phein amit mendan atang chuan thil tha ti atum lo ti a chiang hle aram huai mit sen tak chu aron pholang tawa mai ani den chuan a camera chu han the leng lopin a trap ngal pur maya khang mi te kha ka du wang renga that ka ni bik lo ti aron soin a thianu nam chuan lo thlamuan ve bok nakina chuan nam chuan a thian te chu professor artwork Satanist website a mu thu aron shil chu vele den chuan ma homeless pakhat thla alak sakha re chuak zok mai homeless chu midang te angin alo la thi ve ho lo e chuan man mo takin den alep chu an pan thuaya ta chuan homeless le pianist thla alak sak tak te thlak chu an va en fiale ta chuan chung mi te mit chu thlaka chuan alang lo ti chu an mu chuak le ta zel ti chuan antique store hi an va pan le a ta chuan dor nei tu chuan camera chuanin tharau aman thei ba ka mi nun na alak thei thu alo shil nam chuan professor nunga milem mak tak mu chung chang chu aron soi chuak le ngal chuta dor nei tu chuan le khabu pakhat hi a keu ngala namin milema soi chu lo om ngein a hnuaya chuan mamon ti thumal alo in siak bok ti chuan dor nei tu chuan aron shil fia thuai chutiang lem nei tu chu thil anti thein an chak le a ama ero chu an thil ti theina aya chuan tharau pasari an pe ka ngai thung anti hlo tling lo ani vai chuan sakol rap thak takin an tharau chu alak sak ve thung don ani chu chuan thil omzia chu ate chiang ta hle an professor chuan tharau pasari te chu aman man lovin ana thok tur chuan midang alo ruai thin hi alo nia victim masaber chu camera lo kol tu mei chia kha alo ni nge tharau pasari te chu ram huai hne na apek thailo wangin a tharau an lo lak sakta ani chumin huwa
dor nei tu chuan run la soi zelin naktu ka chuan shem mundu na portal chu ain hong to anga chuta chuan tharau an hlan te chu aron hruayang ti aron soin den chu victim dodle ani thu aron soibok chutianga du lo ani chuan tharau pasari na chu athon liam fatangai thu aron soile bok chutia a soizo nuwa dor nei tu chuan ram huai laka ain ven nan ban bun hi de na peya anlo beilet theinan great hne na lungthil thi thei tak blackstone chu apetel bok ani sin dotlea chuan professor in exhibition alo nei na mun alo langa chutlai muna den te thian ho thil tumber chu an professor chu atharau pasari na atana hlan chu ani tha an lak sak nuwa leplama chuan en fia turin an kal thuaya ma se thalak an han en chian chuan professor chuan amitalo chingtlat ama ero chu namin han en chian chuan an thian pa grade thalaka reflection atang professor thla chu alo lang ve a amit chu chiang taka mu turin alo om chumi nuwa den chuan a ban bun chu grade a abun tir ngala grade chuan thil mu mak pui pui aron nei chan ram huai aron in lan nan dar kar chan ve chau om tua ma se grade chu nungdamin ala om ta zel ti chuan den chuan apasari na ni turin ama in hlan mai chu atum ta a exhibition nei na chuan kalin ama tha chu lak avatum chuti alak ma in professor chu alo lang hlol ithil ti lai kha top vatro ti in den chu aron shil chuti ati po chuan engma omzia om lo tur thu a soibok chuta den chu akal son fata professor zok thla chu la ka tum vat professor po chuan mai chu alo hlia thuaya ma se den chuan dar thalanga a hlim thla zok chu alata dai mai manmo takena chuak ngal nam le great den chuan in tong fatin leplam chu an pan rang hle a an kalkonga chuan meiche pakhat lo let bal mai hi an muthut chonu chu lo tho thutin aron ngala den ta chen ho po room pakhata hian an tlan lut ngal chon mai room chunga chuan ceiling fana metal lawin khai hi an hmuwa chuata chuan infiam mi thita lo lang thut chu an ngal bok den chuan man ro mu rem chan ang chuan a han vai thoi maya chumi nuwa an tlan chele wat stepa chuan an tlan chho zela kalkonga chuan restaurant nei tu te khan an la ron beita cheu anupui zok chuan apasal chu tipal thil thu in asat chor mai chu vele den chuan anupui zok chu stepatang chuan anor liam ngala an tlan zel nuwa hallway hi thlengin chuana chu an zong hal chara ma se chuana kong reng chu alo kolo chuti lai chuan hlim thlara pom tak hi alo lang thut tunge ti alo lan chian chuan professor thopui a assistant alo ni tlan le ta chiamin den chu movie theater chunga hian a tlan lut rup maya chutlai hmuna po chuan infiam mi pa thla khan ala beita zel chuti lai chuan camera manga thla alo lak sak to zong te thla chu chunglam atang an ron ta thla thup mai lelama nam le great te po chu toilet lama an lo biru ve a thla pakhat chuan an biruk na churon hria in sei mang hian kongkhar chu aron check ta ngek mai great chon kongkhar chu alo tlo ve thuaya chu ram huai po chu aleng dor mai ani chumi nuwa great chon camera chuan aluwa achuta chora nam chu tlan chewat turin atingal bok reilo tea ram huai chu aron thole thuaya great chu sei manga che aron tum ngal great chon alo bum na lama aban bun chu atitla ngala ram huai po chuan great chu tha ala tum ta zel ma se ahun taka nam chuan aron ti buai mana ram huai chuan great a beka chuan chekin a blackstone a chu aron tlathatanol chuti mek lain den po chu ram huai ta chuan an lo la bei ve renga tan chiat na om to lo emo an ti lain blackstone chuan an na aron thok chan ta chung ram huai ho chu blackstone chuan a hiep lut ta vek mai ani ma se an buai na chu ala top mai lo den chuan ha humri ring tak hi sia in sakolian set mai chu aron in lar ta a den chuan tlan chiat a tum vat ma se chu sakol chuan nang chengin a bei ta ngik mai den chu a theleng ta thuai chuti lai chuan professor kha aron lut ve a I hun nei chung chu a zota e tia den ron shilin ma se apui thei thu aron shil tel boka
kapui na idu chuan thalak nu hnung ber ka du ani tia shilin ma se den chu atlan chewat den chu exhibition room a book alut le a professor chuan zui zelin den hena chuan thalak nu hnung ber petur chuan adile tatlut lut mai den ero chuan alo du lo ama nun na hlan mai chu adu zoka chu sakol ma a chuan ding ta mia in sakolina man vele den chu mun thim taka hian ron har chuaka ta chuan professor chu anu nama le a thian pa grade anga te chuan in ti changin thalak chu peturin aron nor tangat ngat mai chuta professor chuan thalak omna chu hanlap hutin ma se chu thil chu thalak omna alo ni hau lo ki chen mai alo ni ya den le nam te chuan an tlan chet pa khan alem le atak chu an lo thlak dai hi alo ni chumin huwa professor chuan I hun a zota tia ron soin ram huain den a tharau an ron lak hun tur chu angak top towa amai ro chu nam le grade te chuan an professor thla den in alak sakha lo boy pui fel zo che in chumi rol chuan ram huai chuan professor zok chu aron man ta dai mai ti chuan nam le grade te chu exhibition room a an lo lang ve thuaya den chu a suang tu na khovel atang an ron kai har le ta ani ole ka video thlir tu zong zong te in savai chunga kaloma video dot lea kanin mule theu don nia mang tha vek ule